Thian te u kan lo kir le ta e ama sa in min la subscribe lo ten min lo subscribe ve vek ula kan du a khong ai takin min lo share sak ve zel turin kan ron ngen bok chewa like le comment te po min lo pek sak ve ngei turin kan han som bok chewa ni Emily Lola tha thu bunglina Emily Lola i thu soi chu I han ti top ri lok te ang police officer lo tel ve chuan Lola i thu soi keset kan ngai thak thap lai chuan tuna Scotland Yard police ho to pa ne na akal thu asoi kan ngai thak lai chuan chulai tak chu kan ho tu pa in asoi tak asin chu ho to pa hova kan ti chu kan bula dingin alo ngai thareng ani chu male aron ti chuak phong maya chu wang chuan Lola i thu soi keset chu ka ti top ri ta a police officer in an ho to pa le Lola i in biak thu asoi chu I han ngai thari lok ang u chuti pa chuan mi chi rang thu soi lor khom po kan ngai thangal don nia Scotland Yard police ho to pa chuan heti hian asoya Lola I thi atanga anilina tlai lama chuan kon office hunga keima chawin ka oma ho mai tumin ka in buat sai meka pon lama chua tuma ka thutna ata ka din chua chia chuan ka do kan ma a chair pakhata hian Lola I chu alo thu wang maya alo nui sen le ngala chumi ka han muthut mai chu ka phuska mu thiang lo ka muta emo ka inti a ka multhi ading sung maya thom engma po ron nei masalova chutia chera alo thu wang chuan miti phuna sa hle a ding chungin ka en ta tloka ani po in milo en renga amit mengle achezia atang chuan thu soidu anei a ang hle maya ma se ka hlau deuh wange mani han biak mai na chang ka hrelowa ani la atong chuak mai boxi lo minute tem te chung chu engma soilovin kan in en ringota Lola ingei ani ti chu hairol ani lo adam lai mel ang chia kha alapu a athat ngain ala tharenga anui mel moi tak chu hairol ani lo chutia kan in en reng nu chuan Lola I chuan ka do kan chunga pen le lekha puan om chu ala a eng emo hi aziak dona lekha puana chuan a han thai nge ya ma se athil zia chu lekha puana alang thei hau lo maya makti tak hian kalo en renga ka pen man lai nge atui po ka thun kha vek ani a athil zia alang thei lo chu mak ka ti hle maya a han thai le thina ma se alang thei chuang lo chuta pen dang ala le a chumi chuan a han thai le a ma se alang thei chuang lo eng mo chu a thai ngei maya ma se athil thai chu lekha a alang thei reng lo ani atopa ati ngai na hrelo chu pen ada a min han ena thuturin kutin min han zapa ka thuta a ka thut nu chuan eng emo soin a mui chu a han ti phudat data atong ani ti chu hairol ani lo ma se a ori ka thei thlat lova a mui phun chau ka mu a atong ka thei lo ani ti a riat chuan kut zai zir chuan a han ti le a ma selengin ka thei chuang hau lo maya a kut hian a han kok kol vela om zenei tak hian a han ti kak vela ma se engma ka thiam thei lo ani ti a riat chuan thok le khata abo ta dai maya a thut na chu a ruak ta a chutianga Lola I tharau me bin min ron lu khung tamai le eng emo soituma thil a han ti vel chu thil poimo tak awam ani ti ka thiam ngal maya a thi dan chung changa thu soitur anei niberin ka ria a Lola I tharau ralve le ka nuaya officer pathum chu ka pindana local turin ka kautir ta a an local thuaya Lola I tharau ka mu thu le Lola I chuan thu poimo tak soitur anei ni a karin thu te chu officer te hne na ka soya Lola I chu mani intilhum nilovin ama pong sual tu bokin a that zui le ngal ni a kan rin thu te soin pong sual tu le tual that tu chu pong sual tu le tual that tu chu chidang dewa zondan ngei tua atul thu te kan soi hova chutiang chuan Lola I tharau lo leng chuan ngai tua na thar min siam sakta ani ti in asoi Lola I pong sual ani chungchang le athi tak thut chungchanga thil mak le hria thiam har tak a om awang le ama Lola I chu kan mi chuan vor le London pangpar ang hiala kan lo ngai thin ani awangin a han boral ta thut hian min bar khai na salutuka
ama sun nan engtin nge thil kan ti ang ti le pong sual na hi engtin nge ti re ani theyang ti ngai to a ho turin azan in London nu ho meeting man mo kan nei chu ka chutia income na kan neya thu soi tu sang in thu an soi lai chuan kan jinga nu pakhat lotel ve chuan lola I a mu thu le kan jinga a thut ve reng thu aron soi chuak ta thut maya chuti laya thu soi tu po chuan a thu soi lak lo lai chu ati top ringota nu pakhat lola I mutu lam chu kan hoi thupa ani chuan khilaya khi nu pakhat bulakhi a thu ve reng alom ti in chaklam kila tlar nung bera thu ho lam chu a ko na lam chu kan han hoi chhole thupa ma se tu ma kan mu ve si lo imit vain I musual ani ang kan ti a ma se ani la chuan te ulo khi a thu reng alom ka mu chiang alom atitlata lola I lam chu mit la lek lo hian a en reng maya chu nu chu a thowa lola I a mu na lama chuan akala lola I bula chuan ading ani ang engtizia a helaya lo thu ve reng nge ini ti in boruak chu a betamaya lola I tharau chuan a lo chang nge ni a ori chu tu man kan thelawa chu nu po chuan a hrebik lova I tong nge boxi I ori ero chu ka re thei si lo I mui phun ka mutlat si I thi to ni in ka re si a engwanga helaya lo thu ve reng nge mo ini le atile a chu nu chuan min ron ena trong chu a trong nge maya ma se a o ka re thei thlat lo ati a lola I tharau hne na ani ka thian te hmu a hian reilo te tal a hringa hranin in lan thengem ti in azota chu nu in chutia a han ti chuan lola I mail mu tumin kan in ring thapa kan be se ang nge in lola I chu tlar nung ber thutna a thu a kan lo en thap lai chuan a lo ding chuak ta a lola I mail nge chu kan mu thrawa tu man kan hai lo adam laya a mail ngai no be tak kha ala purenga ani la chu anui sang le ngala ma se reipo kan mu man lo minute khat emolek chau ani ang kan mu lai nge in adin na chuan aral le tamai ani nu pakhat kha chuan ala mureng ani ang iwan in lan reilo ve ti in abia a ma se lola I chana o ero kan hrelo chumi nu lok chuan aral len ta ani ang chu nu po chuan amuzui tabik lawani ti in tuna chuan lola I thian nu a college kalpui nula pakhat thu soi I han ngai thlave thungang u ka thian nu ruang kilin reilote ka vakal ve a ka thitlan deuh awang in ka tlai var ve peilawa zandariat vela ka ho tamaya in ka thleng chu mutngal mai tumin ka pindana ka luta khuma ka lona ka mu a puan ka in sil luma puan ka in sil fel chi ti chuan ka khum tlanga hian lola I lo thu chu ka muta thut maya ka phu zoka ka puan sil chu tlo hlemin khuma ka thu chuak ve fata khum atang chuan ka zuang thlata ringota lola I la chuan nui sen chung hian min ena lau lo turin akutin min lo zapa ma se ka lau lo thei si lo lola I nge ani ti chu ka re chiang em a hai rual ani lo aruang om lai nge ya a tharau ka han muthut chu han lo thei ani lo ka thian kom ngai em ka ngai nat ber ni ma se a tharau chu ka lau thlat ani ka pindan atang chuan ka tlan chuaka ka nu le pa te ka wasila ka nu le pa te nen chuan ka pindana kan let phei le a lola I chu ka khum tlanga a lo thu renga a lo nui sen sena akutin min lo hu ya ka pa chuan awa nai ta a ka pa chuan a han bia a lola I po chuan a lo chang nge ya ma se a ori chu kan the thei tlat lo a mui phut dan atang chuan atong ani ti kan the thei maya ma se a thu soi chu kan the thei tlat si lo ani chumi nu chuan ke chu abula thutur in kutin min ron hoya lau chung in kapana kanu le pa te chu an khum lama vamuturin ati a anam chuaka kanu le pa kal nu chuan lola I chuan khuma min koi mu a puan min sil that saka ani po chu kabula aron in thol ve a min ngeng rial hian amu ve tamaya min ko a min pom chiala keila chuan ka ko ve ngam der si lova eng emo soi ni om tak hian a mui aphun mol mola ma se athu soi chu ka re thei tlat si lo chutia kabula aron mu chu a vot thler maya lumna reng anei lova
thil nung lo ang chi hi ani maya chu chuan ka hlauna ati zuala ka khurna sa zual tel tela ma se ani la chuan min ko anget sau sawa tho reng reng atum lo ka thian nu tharau nge ani ti hrechiang ma ila ka hlawa ka ngai na thei tlat lo ani min ko lai te chuan ka multhi ading sung sunga ka tak sapum mai hi amur chuai chuaya a hik mum boka tho thuai se min kal san dai se ka ti em a ma se tho atum mai si lova min ko tha sau jok si a chu tiang chuan khofing cha don thlengin kabula min ko reng chungin amu hil nge mu hil lo phei chu ka hrethiam lo ke chu ka mu hil lo reng renga ka khur zan khuwa ani ber mai khowar don tre pa chuan athowa ka sama achul hawa ka biang azuta ka chal azut le a mel kan en chuan min ngain alung aleng hle ni in ka hria nui mel aputo lova lung leng le khohar em mel aputo zoka ka khongai hle na in ka hlau tlat bok si a han biak mai la ka ngam bok si lo chuta mel ngui takhian khum atangin achuk thla a ka lo en renga kong kalam apana kongka akan chi ati in aral ngal tamaya chuti lai chuan khuwa alowa tran to a keipo ka thowa ma ni chawin ka om ngam si lawa kanu le pa mudna pindan lama ka phei taringot maya kanu le pa po an lo mu hil bik lo ani ang an lo mengve ranga lola I tharawin min chua san to ti ka hril chuan an thowa thil om dan te kan soi ho mai maya jing thingpui kan in zo chuan lola I te in lam panin ka chuak ta ani ti in a soi vele bokani lola I ruang an voi zana a tharau lo mutu mi chi hrang te thu soi I han ngai thlave lok te ang lola I thian thave tak tlangwal pakhat chuan heti hian a soya lola I nu le pa vathut pui turin an in lama len tumin ka chuaka kalkonga ka kallai chuan kalampana local nula pakhat leitling zet zot hi ka malam lam som vel la a hian ka va mu a tunge ani ka hre thei mai lova chutiang nula leitling chu lola I lo chu helai vela hian mu kala nei ngai si lova lola I la chu athi to a thana phum ani to a ka mi mu po chu midang dai mi khwal emo ani ka ring deuh ringota lola I ani angti rin ngai na reng ka hrelo kan han in tok chi achu kami mu nula chuan min hre thang ti hriat tak hian ka ming nge ya min kovin khoya nge ka kaldon ti in min lo zot chota lola I nge alo ni a mel chu engti kong ma a han hai rual ani lo a opo ka benga ka hriat ngun em ani tlat si ani ka phu zoka chang ngal mai lovin ka han en deuh ren rona ka tirila ka khor deuh der le ngala lola I tharau ani ti ka hriat awang in ka hlau deuh ani lola I bok chuan khoya nge I kaldon ti in min han bele a chuta ama nge ani ti rereng chung si hian lola I te ina ka leng pheidon ti in ka chang ta a lola I chuan min rim don emni hei tu na kan in mureng si a han ti le a chan ngai na hrelovin ka ngoi ta rengota makti le lau deuh bok si hian ka han ena chuti lai chuan kan bul loka mi an in sul pel ngo chutia lola I tharau ne na kan ding dun po chu min ngai sak lovin min kal pel zunga mi ti hian lola I tharau chu an hu velo nge ni anga midang nula dang nen kan ding du na an ngai jok em ni ang o katiril ru a lola I chu electric eng li azong hian ading kher box si a kalkonga kal tamjok la chuan an ron en chi lem box si lo lola I bok chuan chutia kan in lama I kaldon chuan ka zui ve ang che tiro I kalang le atile a kabana achela nula tlangwal in mangai takte ang mai in kan kal dun ta a kan kal chung zong hian lola I deuh hlir atonga London khopui moi ziate khovel ram ranga mi hring chengten mu an chak em thin ziate chu tui takin a soi bora a khat tok hian ni e kalo ti vele zau thina tharau kalpui e ti lo chuan mi hring nungdam lai te ang thovin kalo nga ya ati ti te po chu ngai thak nuam ka ti hle maya
ama chungchang lam engma asoi tel lova thil dang hlir asoya chu wang chuan thlan atangin alo tho le ta emni ang o tekati rum ruma chutia kan kalzel lai chuan an in kan thlen don hnaya ala tong bor lai in thok le khata aral ta dai maya akal na chin reng ka hretalo ka han hoi vel ngial la ma se mu tur reng alo omlo angai na hrelo set hian kadinga mu le mai in beisein ka hoi vel ruaya ma se ka mulo len ta ani chuti lai chuan ka thian pa pakhat hi kabula aron dinga nui chung deuh hian iwa hoina save ibial nu izong deuh elo men ron ti a engdanga chang lo chuan lola I tharau ka mu thu le an in lampana kan kal dun thu le ati ti bor thu te chu ka hrila ati ti bor laia abo tak dai thu ka soi chuan ka thian pa chuan I hnung maya kalo kala karon zui zel che a midang I kalpui om reng ka musi lo chu lola I tharau chu I kalpui si amo ati a ka kalpui ngei thu ka soi non le a ka thian pa chuan mak ati hle a ama chawa ka hnung lam som le panga ve la hla a akal thu le min ron phak atum thu le kabula mi kal an om lo thu asoi ve tlatani makkan ti dun hle ani ti in asoi ve le bok ani nula pakhat kumsom ni pani mi Cambridge University a psychology zirzo to nula vengwa le hoi her jang ve vo takpo in hemizan lola I ruang an William zan vek hian lola I chu a hringa hranin alo mu ve a heti hian asoyani zanri ei khama lola inu le pa len pui turin ka insiama chutia ka insiam mal lai chuan thom engma om hasa chuang lovin ka in cheina do kan bula chuan lola I chu alo ding reng maya ka han muthut chu ka phuchiang kher mai ka tre thota ka person dor nge a makti tak le lau em hian lola I chu ka ena ani la chu alo nui sen sena a hlim mel em maya ka han in ti pachang hrama a tharau ani ti rereng chung hian engtizia a lo lang thut nge ini ti in ka beta chota ani chuan nui sang chung hian karon kom don chemale ati ringota dokan bula thuthleng in hunga chuan a thunga la thuve turin minti a ka thuve ta ringota ka thut nu chuan lola I chuan khoya nge kal itum iwa in siam ve ati a kei chuan ama chu lola I ani rereng chung si hian lola I te ina kaleng pheidona ka in siam ani hi kati a ani chuan tu lola I mo voina aruang an phum tak khamo ati a o kalo ti ringota ani chuan hei ikhiang hi ka om rengalom ati a anui saka ka launa aron zol thar le deuh thuta ka khur ta dera chu amuin lola I chuan engati nge min hlawa lautur ka om hleinem mani naute han hlau tak chiam mai chu ati a mel te chu ama ai ma khan a thazok ni hian ka hria a ataksa ain a tharau chu alo mel thadai zok ani hi amit mengla chu awam ham maya ngai no abei hli a hlia ngil nei na le khongai na khat mel hi apulia hlia boka ma se chuti chung chuan ka hlau thlat loi si ani lola I bok chuan nangjong leinun na nein iladama ka na tho chak em mi chan hai te le piang sualte ham that na tur in na I thok don bik ani a ka ot le mai che khovela na thaber le du omber I thok tur hi kalom pui tak zet che ani keila chu hun lo takin misual kut tuar in ka taksa chu thana zal ani ta si a ka na tho chak em ka thok man ta lo hi poi ka ti tak zet ani nangtal chuan thei top I chu anga piang sual te le mi chan hai te dom kan na tur in an han phat na tur kong sang I lo duang chuak don nia tharau khovel atangin thei topin karon thlop thin ang che min han ti a chutia min han ti ta ka chuan ka hlau na chu tlem in aron zia om ta dewa zoi sap hiang engti zia a ron in lar ta thut nge ini nge thi na ta I thole to zok ka han ti ve a ani chu alo nui saka thole love ka taksa chu thlan mual lei chunga aleng kwal vel ani hi London khopui nuam tak hi ka kalsan tak ma in
ka han fangkwal ri ani ati a miti khuwa a thlen to le to lo ka zo chuan kala thleng ri lo ka ti tur kala ti zo lova ka riat du ber kala ri lova chu wang chuan ka han khotlai ri mai ani ati a van tlang that na tur na hi a tho chak ber ani thu le thok man lova a om tamai chu poi ati zia thu a soi mol mola kalo ngai tharenga tharau ma ni se ti sa a om laia a thu soi nen engma alem chuang lovin ka ria Miss London atana thlan ani tumin mi pui ma a van tlang that na tur na tho hi angai poi mo ber ani thu a soi lai kha ka re chuak wai waya khami tuma a thu soi le tuna tharau ani to nu a thu soi chu danglam na engma a om lo rilru takin alo vei reng ti a riat thei ani chutia a soi bor lai chuan mithi in lama kalve tum ka thia nu pakhat hian minron awa in chunga alo lut nga la chumi thom chu a riat ve le lola I chu mu thei lovin aral ta dai maya khoi lama nge akal tak ti reng ka hretalo a han kalbo tamai chu kalung aleng nu no hle a kangai vong kher mai ti in a soi ve le bokani lola I then om nu pakhat chuan arwang an phum zan hian an in khatlata mi pui an thut khom hur lai in lola I chu an kot le an in vela avei sek lai alo mu a ti hian a soi ve le thung ani kan tuk ver atangin lola I te in lam chu ka thlir renga kho har len pui tura mi local te chu kalo en renga chutia ka thlir ring lai chuan nula leithling tak pakhat hi mi kara hian avei kol sek renga mi tela chuan an belem hlei lowa ama la in tu ma abe boxi lo mi ang manglo tu emo ani karing deuh thlaroka makkati deuh em awangin chu nula chu ka han thlir ngun dewa lola inge ani ti ka hre thei ta thuaya ani chuan kot lai vela thu te zinga te a han thu le ren ron thina a chang le adinga a hoi kol vel roi thina an kom chak le kom thlang lama te akal kwala eng emo zon nei hi a ang hle a mi te la chuan an muloti a riat hle maya mu se chuan an bengei om si a nakin dewa chuan lola e chuan kan in lam aron hoya tukvera kalodak chu miron mu a minron nui sen sena keipo kalo nui ve ringota minute khat emo vel kan in en nu chuan a in hera an in chung lama alut ta daya ka muzui thei talo ani anu a mi te ne na ka soi chua chuan tu man an mu thu an soi si lawa kot lai vela a vei vel le in chunga alut chu tu man an lo mu ve hau lo ani chu ti in a soi ve le bok ani ale khati song kha bung li na alo ni le ta a khongai takin min lo subscribe sak fek ola min lo share sak ve bok ola ti chuanin min lo like saka min lo comment sak turin kan ngen mol cheu ani invite chunga lom thu kan soye